Ole tunrum video at chuan Thlalera thil sang sang an hmuhchhuah te kan tarlang ve le dawn ani. Cactus zuang thei. He cactus danglam tak he olsam te in a bet ma bi khle hling zum tak sanghaman na zum tak ne na inang chu aneya. Klipa I hmuang hian khoi hlet poin an zuang ani lo poin nangma khan thir hip theiang mai in an bet thei. An thei le ngala thi sen ati chu thei ba ka vuna harsan na lian tak a thlen thei. Hold on a second. Hold on. I don't want to get some of the tarantula hawk. Manro tel lo chuan lak thak chi ani lo bok. Heng thil zong hi chu cactus punzel na tur ania. Hetia an tlak thaka midanga an be hian an mani in zum kai lein plants thara ein siam le thin. He cactus hi USA chim lama tanga Mexico, South America le Caribbean island te mu thei ani. Sahara Thlalera oasis la tak mai chu. Sahara a khulzin ini chuan beise na ti sanghal vak zel chu achi vak lowang. Abik takin he oasis thingle tuyom na cholha dam na huna hian Libya chimthlang lama auma. He oasis tui hi al tak zet. He hi chan chu tui huwa a chan deuh rengwang ania. Tuya minerals omte chu atak zual pha hle. Ran nung te poin an boma. Savatui haltan phei chuan turhla tak he ani ringot mai. Sava Nigeria tanga Europa pem tur te chu an rila trama wangin heng ran nung te hi an ei thina. A chan chu heng ran nung te hian tui chu an ti thiang him thei wang ani. Oasis tui hi tui fin riata tuya in alet nga velin alzok. Atakama Thlalera pangpar moi tak. Chile marlama atakama Thlaler hi Kovela Thlalera chuan Robert ania. Chuti lain thilmu nom tak mai clear tur thung. He pangpar par moi tak hi ruwa nasataka asu nuwa chaw apar thina. Thil thlengwang tak ani bok. Ruwa surdan hi kumkhata atlang puin millimeter songpanga ania. Munthen khata phei chuan ruwa sur ngai mi lo na mun po a Hetia ruwa ahan sur chia hian Thlalera hian pangpar sangte moi tak tak chu apar ta thin ani. Ruwa hian pangpar chi lea loin phum to te hi atau tira apar tirta ani. Desert of Florida maktak hi kumsari dana te athleng thin. Sahara Thlalera vurtla. Sahara Thlaler hi Kovela Thlaler lumbera soi ania. Chuti lain January thla a Kovo tak ero Atlantia san thei bi khau lo. He clip hi kumsan hi sompariata lak ania. Aisefra khuwa cheng te chu jing an han tho chuan Sahara Thlalera hian vur chu an muta ani. Hei hi helai hom chunga kumsom li chunga vuran lakfu tumkhatna ania. Achan chu vurtla hi Sahara a chuan thilwang tak ani wang ani. Zana vot view thin ma se tuyero nungchatam taktan du to ka intur thung. Vur le vaivut in belbom hi thilmu nom tak po ani ome. Dinosaur ru tharlam tak hmuhchhuah. Kumsan hi somni pakhat khan scientist te chuan dinosaur ru chu Missouri ya genus species thar amma a anla lei chu lo nen an hmuhchhuak. Heta hian dinosaur no le puitling ru chu atela. Hei hi dinosaur species chikhat Parasaurus missouriensis ru ani. Heng ho hi researcher Chicago Field Museum le Saint Genevieve Museum Learning Center miten an lai chua ani. Dinosaur masaber chu tipal thil thuin kumsang zuko somli khan heste ta hian hmuhchhuah aloni toa. Kumsom ni aral nuwa an hmuhchhuah na tanga fit somnga hla a. Dinosaur fossil hi hmuhchhuah le ani bok. An hmuhchhuah na hmun diktak ero thup ani thung.
achan chu dan phalova tlo tu anom lo nan ane elephant mouse species thar hmuhchhuah henung cha hi sazu nen in an nalai nei viau ma se sai nen in an nalai po an nei tho mai he clip kumsan hi sompaliami hian a entir chu macrocelides micas hi species thar ania Namibian Thlalera manhmo taka tlan lai chu mu ani chimtir species thar ania mei se tak le mulcha tak anei baka non se tak ang nar chu anei telbok inchi sari le point thum vela se ania gram som thum vela rit ani bok macrocelides micas an mu masak ber chu kumsang hi paruk khan ania sample danglam tak anga mu ania wangin lak ania California Academy of Science da ane Atacama Thlalera fossil hmuhchhuah Chilea Atacama Thlalera thilian thamtak mai hmuhchhuah le ania fossil tamtak hmuhchhuah ane he video record kumsan hi somni pakhat November mi hian a entir chu lei an laina hmuna megalodon ha ni ngei tur chu an hmuhchhuah Archaeologist te chuan megalodon khabe baka aha la chung chuan an hmuhchhuah ka engtin nge Thlalera hian aum top thei dan ti chu chui chian mek alani Iran drama chir luang tui luang chu kan rianga chir luang ero kan la shelo mai thei video footage kumsan hi sompasari mi hian a entir chu luya chir luang lai hi ania Thlalera lampani na luang ane he thil thlen na chan hi chu kho dan danglam tak wang ania kho chhe chuan rial le ruwa chu iraka asur tir ta a hei wang hian lui chu chir le riala khatin Thlalera lampani na luang ane he footage unlock na le video lo chuana dik tak ero shiat ani lo thung pyramid hmuhchhuah thar kumsan hi somni khan Egyptologist te chuan pyramid thar chu dasure an lai lain an hmuhchhuah tol chung mi te kwari bulloka hmuhchhuah ania hemi hnu reivak lowa archaeologist te chuan kong pyramid hnuaiah chuan an hmuhchhuak le block lian tak tak te hian pindan luhna kong chu an vong hima achunga omtenen ven him vek ani thei top an chu hnuin dai dan na pakhat chu an khai kang theya maselan danin kumsang ten lim ta khan rok alo tok to engwange ti le tuin nge siam ti chu tun thleng hian hriat alani lo ole tun tumatan chuan khati zong khani ye video wa Thlalera thil sang sang an hmuhchhuah kan han darlan tak te a khan engkhange imit la veber le comment lama milo shetir ve don ye